Lente tan sa leh do ral ka pianpui e. Dawvan kai Season 2 bung 21 na bung tawp ber a ni tawh dawn a, hemi kan dah zuah hian a chhunzawmna turin Thenkawn sahuai dokhara Sangte a rian thlei ziah ruah tham loh a thar hlak mai kan rawn dah thung dawn a ni. Bung 21 na Hrangkunga te chuan khua an lut tep a, chuti lai tak chuan khaw chhung lam atang chuan silai a rawn puak ta thawr thawr a, anni pawh an fimkhur hle mai. Lam zawl lam hian an lo hre lawk ve ngei niin a lang. Ni e, hre lawk se an duh kha a ni. Kha vanga hnu thup lo pawh an ni a, meikhuk pawh an tim chhin eih lo. Hrangkunga ber chuan thu a la pe tlat lo va, silai an la ti puak ve rih lo chu ni. Hma lam an pan zel a, khua an lut tan dawn tihah chuan Hranga chuan Pasaltha Thanliana a han mit mai zauh a. Chu veleh Thanliana chuan tunah le a han ti chhuak a, chu veleh tlangval chan ve te chuan silai an ti puak ve ta. A ti puak ve lo te chu Hranga hovin hma lamah an tlan a, silai ti puak hmasa ten an sawh leh mek lai chuan Hranga te chuan an silai an ti puak ve leh ta. Chu thil meuh chu a hmain tuman an la hmuhin an la hre ngai lo. Hnung lama silai sawh zo rawn tlan hnung lama silai sawh zo rawn tlan lehin an ti puak ve leh ta. Khaw chhung an tlan thleng a, silai chu a puah hian a puak char char a ni deuh ber mai. Fungki atanga silai hlo ti buah pawh an thahnem ve viau ni nge a ni ngei ang. Zen bua hmuh tur a tam hle mai. Khua chu thangva lang chuan an hual a. Pasaltha khuang lian te pawh chuan Lamzawl khua an rawn rap lut ve ta. Khua chu a buai hian an buai nuai nuai ber mai. Nunau ho lah an tal buai nasa tawh mai bawk nen. Lamzawl lam hian nunau an lo singsa bik lo va, an lam pana Lusei tlangval lo kal an hmuh khan khuaah an tlan thleng hman hram chauh kha a ni. Lamzawl la lahin a unaupa khua lamah lam kal a tir hman ta bik rih bawk si lo nen. Pasal tha chhun kunga te chuan an hmu apiang chu in an hal nghal zel a. Pasal tha khuang lian te an rawn thleng ve leh a, khaw chhung mipa awm ho lah tam an ni si lo. Silai pawh hmang ngam lo chuan An dah tha phei zel a, heti lai hian lal in lamah thung chuan Lamzawl pasal tha pau khup te chuan tan an lo khawh ve mek a, silai pawh a puak nasa hle mai. Pasal tha chhunkunga te chuan an han hual uluk deuh a, Lamzawl lam ai chuan an silai kah a dik hle a, an sai thelh meuh lo chu ni. Tlangval thenkhat chuan nunau leh kum upa lam chu tual zauah chuan an lo khalh khawm ve mek thung a. Chawchhun fak hma chuan Lamzawl khua chu lak kim hman an tum hle a ni. Lal leh upa te khawdaia awm pawh tunah chuan an rawn pen ve zel bawk a. Lamzawl khaw kang mek chu an rawn tem ve tan. Lal Saitawna chuan heti mai tur hi a ni reng a ni. Engah zawl sang khua run an tum ngawt ni. An lal chu zirtirna ka pe ngei ang a han ti chhuak a. Lalngura Lal Zaidam lutuk ni thin pawh chu a rum hak a. Chutah rawn tawng chhuakin ka pawi khawihtu chu Pialia pen ve zel tlak a ni lo. Khawnei tlak pawh a ni hek lo, a han ti ram deuh hmak a. Hetih lai hian pasal tha Chhunkunga chuan Lal in lama tan khaw mek lam zawl val te chu an awmnaah a tlan chilh a, hmachhawn mai a duh tawh. Tekawnga leh tlangval thenkhat te chuan an hual hnai hriau hriau a, an silai a puak ve leh ta. Chutah meuh chuan pau khup te, paling te ho chuan an dang zo an dang zo dawn lo tih a chiang ta. Hmanhmawh tak chuan an chem nen chuan an rawn tlan chhuak ta a. Chu thil meuh chu pasal tha Khuangliana chuan a lo hmu rang hle mai. A hmachhawn duh ber leh a huat ber a ni bawk a. a bula tlangval chu rang takin a silai a pe nghal lawk a, a milu lak chem a hum a, rang tak chuan a pan ve ta. Zawl sang leh a thurualpui khua te chuan lam zawl khua chu an dim hran lem lo. Paukhup leh Paling te rawn tlan rawn tlan chhuah lai chuan Hranga chuan ring takin Silai kha dah hniam teh u, khang mite kha chu tharumin le a han ti a. Tlangval ho pawh chuan an silai ngul dah hniamin an lo thlir ngawt hlawm a. Paling pawh a rawn meng rum hle a, te kawnga lah a lawr chhuak hman der tawh. Milu lak chem nen chuan a lo ding ran mai. Pasaltha Khuanglina chuan, Tlangval teh u, min hrethiam teh u, kha mi kha ka lo hmachhawn ange, amah vanga tun hun thleng a ni e tiin Paukhup chu a milu lak chem chuan a kawk ta vah mai a. Pa ling lamah chuan te kawngah a pen phei nghal a, chung mite inhmachhawn tur chu an thlir ta thap a. Chutih lai chuan tlangval thenkhat chuan Lamzawl lalin chu an hual ta vek a, Pasaltha Thanliana pawh chu a hawi kual a, an lal fapa bulah chuan ban pui rinawm ang mai a, a ban pui rinawm ang mai chuan a ding ta, a thlamuan thlak hle ngei ang le. Pasaltha Khuanglian te lamah chuan tlangval ho mit a fu ta thap mai, Paukhup lah a men hian a meng sen ram a. Lusei lamin an rawn run let a, an khua mei vapah a chang mek chu a lai a na ve em a ni. Pasaltha Khuanglina chuan, Kan ramvalh indai avanga thil thleng hi chhut let la, i thil kalpui dan dik loh avanga thisen luangah hian mawh i phur e. Kan khua rawn chimi in tum hi chu inchhiat hlen phah dawn ta ni, a han ti a. Milu lak chem chu thiam leh hnehsawh tak hian a han lek kual nghal a. Pau khup lah thinrim tak hian a meng rum al a. Chutah an inhnaih hriau hriau va, an innuai tan ta. Tekawnga leh Paling pawh chu an lo innuai ve mek bawk a. Tlangval ho mit a tlai hle ngei ang le. Pasaltha Khuangliana a han che a han che chhuak a, a dik hian a dik tharh mai. A milu lak chem chu rang tak hian a han lek kual a, ho lam tak hian a lekin a vai hauh lo. Pau khup chu a tawlh han han a, mahse a tawlh rei bik hauh lo. Khawkhat pasaltha hi chu chuti maia awlsam taka tlawm mai chi an ni bik lo. Inmal bei chu an thiam dun ve ve hle mai. A chem han vai chhuah dan te leh pasaltha khuanga a nawr let dan te pawh paukhawp chu a dik ve thlarh mai. Tekawnga chuan Paling chu a chem chuan a nuna lai takah a khak fuh mai thei bik hauh lo va. Tekawnga hi a tawr a tha zawk a, mahse Paling hi a sang zawk thung. A lehlam lehlam chu thlir bik tur thlan thiam a har a. Milu lak chem han inkhak ri chuan chulai hmun chu a luh a. Tlangval ho lah chuan phurna turin an lo fuih ve bawk a. Han en mai pawh chuan an daih rei dawn tih hi a chiang reng mai. Lal leh upa te ho pawh an rawn thleng ve ta. Pasaltha Khuangliana chuan a milu lak chem chu thiam tak hian a han vai kual a. Rang taka la let leh thutin a ṭhingṭhia ngil takin a vai chhuak leh chu pau khup mal chu a ri no chak mai a, a au chhuak ring hle mai. Chutih pah chuan pau khup chuan Khuangliana chu a rawn chhuk sa ve ngheng mai. Mahse chu zawng pawihawl tham a ni ta lo. Pau khup mal chu a vun hian a awh hram hram a, rei a ding thei ta hek lo. Tual charah chuan a tlaw thum ta dup a. Mahse chuti mai chuan Pasaltha Khuanga chuan a bawh zui lo. Heng hliam tuar ho hi a sar hu lai chuan rin ai takin an che thei phian mai si. Chu chu a ni Pasaltha lungfing tawh chuan a hre ve ran mai si. A bula muzuk fei chu lahin a hrawkah tak chuan a chhun bur ta. Lei nen chuan a inkilh ta chat a, pau khup hring chan chu a tawp ta. Tekawnga te erawh an la ri dun buan buan a, Paling hi a hmel en ang ngawt a ni lo, thiam thil a ngah ve em a ni. Paling chem han vai kual chuan Tekawnga ban ve lam chu a tai thler ta, Hrangkunga pawh a rum nghat a. Tekawnga lah a la nui sang mai si. Paling lah a phur tulh tulh a, a che chhuak mial mial bawk a. Chutah Tekawnga pawh a tawlh ve let ta char char mai. Engemaw chen hnuah chuan Tekawnga chu a thaw hawk a, a kun ta reng a. Chulai hun remchang chu Paling chuan bawhpelh a tum ta lo. Rang lutuk chuan a inkhawh chhuak zawk a. Tekawnga lu chu fit hmawk tum chuan a zak kau chuan a chem chu a han lek a. Chutah tak chuan Tekawnga chuan rang taka inherin Paling pum zawnah chuan a milu lak chem chu a vai chhuak a. A din chhuah rualin ṭhingṭhit pha a chhar a vei chuan a awmah a thual leh ta. Paling chu ṭhingṭhi hnawk a, a fei fei a awm a lut chuan a tlu tur chu a dal bawk si. A ka aṭang chuan thisen chu a chhuak ta nghal bawrh bawrh a. Lam zawl val chu sesarih kai tawk vel pawh an awm tawh lo. Heti lai hian Lalin chu Heti lai hian Lal chu an lo kai chhuak mek a, mual zawlah an ṭhing ṭhit tir a. Lalngura leh Lal Saitawna pawh an ding peuh al mai. Suak Zapau melh pah chuan Lal Saitawna chuan, Tunah chuan Lusei Lal nek pawi theihzia chu i hre chiang tawh hle ang maw? Engah muanga kan awm laia i nek ngawt reng reng ni tih pah chuan a beng ta thuai mai. Lalngura leh upa dangte pawh chuan an lo thlir thap a, Suak Zapau lah a ngawi ngal mai si. Chu chuan an thin a tirim leh zual ngei mai. Lalngura chuan, Nunau pawi sawi lo hi chu mualah hian la awm se. Thangkung, khawi nge ka pawi khawihtu lal chu keimah ngeiin kan dah tha nge tiin milu lak chem hriam tak chu a hum a. Suak Zapau chu panin a nghawngah tak chuan theih tawp chuan a sat ta, a bung teuh hle mai. A ke chu lei charah chuan a inkhawng dat dat a. Lalngura thisen kai rawn hawi chhuak chuan nunau ho kha dinkhawm tir a u. Ring pawr tak chuan a han ti a. Chu veleh tlangval ho chuan nunau leh tlema kum upa lam chu an khalh khawm ta nghal a. Lalngura bulah chuan Lal Saitawna leh upa ho an ding a, Hrangkunga pawh pasal tha Thanlina hrilh ang chuan a ding ve ta a. Lalngura chuan, Lamzawl khaw mipuite u, hei inhriat angin khua in nei ta lo chu ni. Lusei Lalte hian ngawi renga rawn run ngawt cheu kan ni lova, in lal suak zapau hian in tlangvalte min chimit turin a rawn tir chhuak a, kan tlangval tam tak mithi khaw lamah tirin kan khua an hal bawk a, chung thil avanga phuba la kan ni. Tunah hian in vaiin chimit vek thei cheu kan ni, chu chu in hria ang. Amaherawh chu kan that lovang cheu. In hnam lal te bel ula, hei hi hre reng ang che u. Lusei khua te hi run mai mai chi kan ni lo. Phuba kan lak hma chu chawl mai chi kan ni lo va, sikpui tum tam ve mah se kan pawi sawitute chu kan thungrul ngei ngei thin tih hi lo hria ula, in belh lal te hnenah pawh hrilh ngei ang che u. Ni tlak hma hian he khaw hi chhuahsan vek ang cheu. A nih loh chuan in vaiin mitthi khaw lamah ka tir liam vek ang cheu, ring tak chuan a han ti chhuak a. Lalngura thusawi zawh chiah chuan Lal Saitawna chuan heti hian a rawn tih chhunzawm ve nghal zat bawk a. Zawl sang lal thusawi kha hre reng ula. In thinlungah vawng ang che u. In hnam lal ten min rawn nawr a nih chuan tuna zangaina kan lam tir ang hi a awm tawh dawn hauh lo a nia aw. Nunau kan pawisa lo vang a, kan chim chinah erawh kan chimih barh zel ang tih hria ang che u. Lusei lalte leh an khua te hi min rawn zuam ngai suh ang che u. Ni tlak hma ngeiin he khua hi tunah rang takin chhuahsan ula, in him tlan nan tlan rawh u a han ti chhuak ve leh ta a. Lal Saitawna zawh chiah chuan nunau leh kum upa lam chu an pu sa suau a, Pulhri tlansan tluka hmanhmawh chuan khua chu an chhuahsan ta hlawm a. Kum upa lam chuan an khua meivapa chang mek chu an thlir a, an ran ta meuh pawh an kai hman ta bik lo. Hmelma te thil hlu chu Lalinah chuan an dah khawm a. An silai man pawh a tlep phei ve tuar a. Milu lak chem an hmang ve chiah lo na a, an chem tuai a tha a, a hriam hle thung. Lal leh upa te chu Lamzawl lal inah chuan an lut khawm a, pasal tha te rang takin an lam tir nghal a. Lamzawl lal Zubel chu an han en a, Lalngura chuan, Hmelma te zu ka in tui lo ve. Ka zu ngei khan hnehna chu i lawm ang u hmiang. Vaibel han pak khuk luai pah chuan a han ti a. Tlangval mawng zang deuh te chuan Zubel chu an han chhawp chawh a. Pasal tha te ho pawh an thu thap mai. Lalsaitawna chuan Lamzawl khua chu kan hneh ta ngei a. Hma lam hi khaw hnih vel in hma lam hi khaw hnih vel in hma khua nan kan nek duh nghal ang em? Kan thawk chhuak ta sa sa enge in ngaihdan le a han ti a. Pasal tha te chu ngun takin a han thlek kual a. Lalngura chuan, Chhe hiau, lal dang kan nawr tel dawn tih hria ila, khang nunau te kha hrek rih ila a tha tur hi nia. Tunah chuan kan khawm kim hman tawh dawn der si lo a han ti chhuak a. Chu veleh upa pakhat chuan, E khai, kei tha ka lo ti sin. Tikhan Lusei lal ten kan en rin loh lai min nuai an tih loh zawk nan kan hming a tha hlauh dawn asin. Keini lam tlangval inchan kan awm hleinem. Tlangval hliam tuar tlem an awm tih mai lo chu. Kei zawng tawm tawk kha nawr ka duh e a han tih chuan boruak a ti nuam hle mai. Hrangkunga chuan a tawng hun tih a hria a, inthutlukna apiang kan pawm e. Keini lam chuan hma kan hruai zel ang. Hmun hlui lam chu khawi lam pawh hawi turin kan inpeih e a han ti chhuak ve ta a. Lal leh upa te pawh an bu nghat nghat mai. Tlangval ho ten zanriah atan lam zawl lam kalsan tak ran an talh hlawm a. He khuaah hian zan an riak dawn si. Tekawnga chuan a hliam chu tihfai pah hian, Aw, aw an nula te kha hmel an hmel a keu teh reng nen lo hum chin nei la tha tur a va han pawi tak em aw a han ti chhuak a. Tlangval ho pawh an nui deuh hak mai. Zanriah tur buaipui pawl an awm a, hliam nei lo buaipui pawl an awm bawk a, an buai tlang hle a ni. Hrangkunga chuan pasal tha Thanlian hnenah chuan hma lam pan dawn ila, Ngenmu leh silai hlo hi enge kan dinhmun lo chian la, kan neih tam tawk loh chuan a awlsam lai a awlsam lai kan buaipui a ngai dawn ni aw. Ral bawhnaah hian silai hlo hi ren theih a ni thin si lova. Hmanhmawh takin kan che ve thin bawk si nen a han tih chuan Pasaltha Thanliana chuan Lal fapa chu a dawn kim a ti hle mai. Silai hlo an neih ang a en kual tur chuan a liam ta nghal a. Suakling Pasaltha ram chhuak ten Lamzawl khua mei vapa a chang kha an hmu a, thil awmzia chiana an va thlir chu Lusei Pasaltha ten an run ni tih an hria a. Hmanhmawh tak chuan an khaw lam an pan ta. Tlan hlira tlan an nih vangin thut muan ar khuan hun chuan khua an thleng ta reng mai. Tlan hlira tlan an nih vang chuan an thleng hma pawh an thleng hma hle reng a ni. Lungbing khua an thleng chu pau khan te an ha ve hle mai. Mahse, thu hmanhmawh thlak tak keng an ni si. Chauh leh hah sawi theih a ni lo. Lalin chu rang takin an pan din nghal nal nal a. Lungbing lal inah chuan luh an han dil a, an lut nghal a. Suakling pawhin A pasal tha te hmanhmawh taka an rawn tlan a hmuh chuan thil dik lo a awm tih a hrethiam nghal a. A pasal tha te leh tlangval te han melh kualin thil awmzia a zawt ta nghal a. Paukhan chuan Lamzawl khua Lusei pasal tha ten an run thu leh an hal vek thu a sawi chhuak ta. Lungbing lal suakling chu a ding chhuak nghal at a. A thin pawh rim hle mai. Thu han zawt a han zawt fiat a thu a han zawt fiah nghal a. Paukhan chuan a naute pathum lai mai Lusei ho thli thlai tura dah thu a sawi zui ve ta nghal bawk a. Lungbing lal pawh a bu ve nghat a. Suak chhung khua. Lampui lama thu thlen nghal a, a tuka Lusei ho chu um zui tur chuan ruahmanah an siam ta. Lusei ho hi rawn lian zel se Lampui khaw hi an tum hmasak ber tur a ni ngei si. Lampui lamah chuan Suakling chuan tlangval a tir chhuak ta nghal a. Chung tlangval te chu an hmanhmawh hmanhmawh hle turin a cha a ni. Lampui khua chhuahsan a, Lungbing khua rawn pan nghal turin a ti a. Lamzawl lal leh Lampui lal hi unau an ni a, Lungbing lal erawh an unau hnai tak a ni thung. Chung lal te chu kut zia lang maia tan khawm an tum a ni. Lamzawl lal erawh beiseina an nei tlem hle. Tunah pawh Lamzawl lal hi a la dam nge mithi khu a pan tawh tih engmah lah chu an hre der bawk si lo. Suakling chu a lal inchhungah chuan a vei tuak vut vut a, a thinrim lutuk chu han biak mai ngam pawh a ni lo. Lusei Lalten engvanga rawn nek ngawt nge an ni tih hi a hrethiam lo takzet a, chu mai a ni lo. Khua hial mei vapa an chantir chu mak a ti a ni. Lamzawl suak zapau pasal tha ten zawl sang an run tih an hre hauh si lo. Lusei Lalte duham lutukin an rawn run duham lutukin an rawn runah an ngai hmiah a ni. Pau kha chu han melhin tlangval zawng zawng mualah ko khawm rang rawh. Tunah hian thu pawimawh awm e a han ti a. Tlangval ho pawh an lo inring hle tawh. Kohkhawm pawh an harsa lo. An boruak an hrethiam hle a ni. Muamda velah chuan Lal inkiang tual zawlah chuan tlangval ho an lo ding khawm ta hmur mai a. Suakling chu chu zanah chuan a rawn pen chhuak a, a bula mite chuan meichher kengin an lo din hual thung a. Tlangval te a han thlir vang vang a, chutah, Hei, Lusei lal duham tak tak ten kan unaute khua an rawn nuai mek a ni a, Lamzawl khua an rawn run zo chiah a, kan mite thlavang kan hau a ngai ta. Hnam tlem te kan ni a, kan tan rual loh chuan Lusei lalte salah kan tang reng dawn a ni. Tunah hian Lampui khaw lamah pawh tlangval kan tir mek a, anni pawhin min rawn zawm ve vat ang. Khing Lusei Lalte kut khi a thlawnin kan tuar mai mai tur a ni lo. Kan theih tawpin kan tang rual ang a, kan do let ang a, kan hnam tan kan hneh ngei tur a ni. Lampui valte u, zam hauh suh ang che u, ring leh pawr tak chuan a han ti chhuak a. Chu veleh pasal tha Paukhan chuan tlangval ho a fuih ve leh nghal zat bawk a. Tlangval ho pawh a riat hian an riat nawk nawk tawh mai. An thinrim tlang hle tih An hmel leh chezia chuan hriat a, pasal tha Pau Khan chuan tlangvalte Lusei Lalte chin thlir tura dah thu a sawi nghal a, chung tlangvalte chu an lo ngaichang pah ang a, Lungbing tlangvalte an lo ngaichang pah dawn a ni. Chutah anni an lo thlen hunah Lusei pasal tha te inrin loh laia hup an tum a ni. An remruat dan chu tha an ti hle a, chutiang tur chuan buatsaih pawh an inbuatsaih tan ta. Anni ho thuchiang engmah hre lo te hi an thil tih tum dan hi dem mai thei an ni bik lo. An hriat ang ang leh an hmuh ang ang sawi chhuak a, an sawi chhuakin an thinrim hlawm hle a. Anmahni tawng chuan lusei ho chu An chhia an lo deuh bawrh bawrh a, milu tam tak khaisak an tum ve hle a ni. Zan thiang tak karah chuan Hrangkunga chuan van lam a thlir vang vang a, arsi indi te thlir kualin Chawngpui chu a ngaihtuah a, arsi hming hrang hrang a hriat te chu van lam hawi tawh lem lo chuan a han ngaihtuah a. A nuin a naupan laia luhka sanga a hrilh lai te chu a mitthla a cham zui vawng vawng mai. Chawngmawi leh Hrangchhuana te chu a ngaihtuahna a cham rei thei chu a ni. Pukula thang kha arsi hmingah chuan a awih theih loh arsi hming kha a ni a. Chawngpui engtin tak Chawngpui engtin tak hun hmang ve ang che maw tiin a ngaihtuahna chuan a lut a, a mitthla a hmel chu a cham reng mai ni. Ni e, hmangaihna in a suih zawm tawh, parfung la chawi chiah lo te kar hi. Hun nuam leh duhawm angin lang lo mah se, thinlung a fan ri lai ber a ni thung. Hmangaihte suang tawhin chhun ni leh zan hun an hmang a, ni chhun hun chu eng pawh ni se, zan hun mawlh hian thinlunga cham reng te an cham zual a, ngaih a na em em thin a ni. Chawngpui nena an kar hi fel thei tak ang maw? Amah lah a dinhmun tur hi a la chiang thei meuh si lo va. Hun harsa hmachhawn leh chu a hreh ve hle tawh a ni. Tunah zawng Lal fapa niin a duh ang angin a tal thei ta bik lo. A nuam tih zawng pawh ti dawn se, zuitu leh thlirtu a nei reng tawh si a ni. Heti lai hian Lamzawl lam an nawr thu hi hmun hlui lal lal ruma pawh hian a hre tawh a, tlangval an tirh an tirh let ho khan engkim an hrilh tawh a ni. Amaherawh chu Lalruma hian buh eng emaw zah a khawm tir a, tlangval thahnem tak chu zawl sang pan tir a tum a ni. Hrangkawnga fianriala a din vang vang hnu chuan a kir leh ta a. Tual mai an khukna thlen hma chuan Pasaltha Thanlian leh Chhunkunga an lo thu a. Pasaltha Chhunkunga chuan, Lalfapa, han thu ve teh. Hetia kan sir lar te kan hnawr nghal hi tha viau mah se khang nuna ho khan khang nuna ho kha kan chhuah hman ta si a, kan tan hian inbarna a ni ve thei tho ang em le tih kan lo ngaihtuah a ni. A hlauh zawng kan hlau a ni hauh lo a ti chhuak ta a, chu chu pasal tha thinlunga riak awm reng pawh a ni. Thanlira chuan thil awm thei tak a ni. Kan tihna ni chu kan ngaihdan chuan kan hma lam lo lo va chian tur hian tlangval rin tlak kan tirh chhuah a ngai ni a rawn ti chhuak ve leh ta a. Hrangkunga chuan E! Kha lam kha chu in tih dan dan kha ka pawm thlap e. Ralrelah chuan nangni tluka rin tlak ka la tawng miah lo. Tin, ral bei hian ka la chhuak tam bik lo bawk nen tih pah chuan vaibel chu A beng bual mual a, pasal tha chhunkunga chuan a nih chuan Lalfapa zingah ral zika te thian ho hi ka tir ange, an nin kan chet kan chetna tur lo va thi thlai sela, he khawhnih hei khawhnih lal laiin min zui si a. Khan tha taka min hup ve thei tlat a ni a ti chhuak a, tha a tih thu a lantir nan a lu a bu nghat hlawm a, chhun lamah an lo che ve deuh bawk a, hma taka mut chu an tum a, pasal tha Thangkunga chuan ral veng tur a thlang chhuak a, an inchhawk dawn thung a ni. Khuanu remruat angin khua a lo var a. Lamzawl lama awm mek te chuan tuk thuan an bar hma hle a, pasaltha chhuna ten tlangval an tir chhuak ta bawk a, hma lam pan leh tur chuan an che chhuak ve leh ta. Heti mek lai hian Lampui khaw lam chuan Lungbing khaw lam an pan mek a, nunau an hmasak tir a, an hmanhmawh kher mai. A chhan pawh Lusei lam hian an rawn hnaih viau tawhin an ring a, Lungbing pasal tha te nen tangrual tur an ni a, Lungbing khaw thlen hma hian pasal tha ho hian Lusei lal te lo dan an tum a ni. Chawchhun fak hma chuan Lampui lam chu Lungbing khua an rawn lut ta a, chu veleh Suakling leh Suak chhung pasal tha te chuan An hmun hual lawk Raldan kawn an pan tan ta. He Raldan kawnah hian Lusei pasal tha te an khalh lut thei a nih ngai chuan an chimit vek thei ngei ang. Chutiang tur chuan ruahmanna an siam a, an phur hle mai. Mahse hringnunah hian hma lam hun tur hriat lohna hian thlamuangin min siam thin si a ni. Lusei pasal tha te an kal zel a, Lampui khua an hnaih hle tawh mai. Zan khat kar kawnga an riah chuan Lampui khua an thleng hma ngawt ang le. Lalte pawh an phur tawh hle a, an pen chak hle mai. Tlangval hma lam chin thlir te pawh an fimkhur hle a, hmelma lo lam bun tumtu erawh an la hmu rih lo va. Chawhnu thlang her a nih meuh chuan pasal tha ten riahbuk sualna tur an melh tan ta. Tlangval ho pawh an che chhuak leh ta suau suau va. Heti lai hian hma lam chin thirtu Ral Zika te ho chuan an chin thlir ve tu an hmu ta tlat mai le. An ni ho nen chuan an lo inhnaih tawh hle a lo ni. Hmelma lam pawh an lo fimkhur tan tawh hle tih an hrethiam a, an ni pawh an fimkhur hle mai. An chin rawn thlirtute chu an tawlh kir mek a. Chutah Ralzika chuan tlangval pakhat chu pasal tha te hnen lamah a tir ta nghal a. Anni chuan chung hmelma te chu thawm dim takin an zui ta thung a. Hmelma ram vek a nih tawh vangin an fimkhur hlawm hle a ni. Ralzika tlangval tir chuan thutmuan ar khuan hun chuan pasal tha ten riahbuk an lo sualna hmun chu an thleng ta. Chin engkim a hrilh ta. Pasal tha te pawh an bu nghat nghat mai. Ral vek insiamin zan hun chu an hmang ta a. A tuk chawhma lam chuan Lampui khua chu khawram mai a ni tih an hre leh ta zel bawk a. Lampui khua an luh pawh chuan an fimkhur viau na a, enkawltu awm lo. Ranrual bakin chulai hmun chu an luah tawh si lo. Lalsaitawna chuan. Khaih, kan sir lam hnam te hian min hlau hle a nih dawn hi. Tunah chuan an khua ah zan riak tawh mai ang chu. Rin aiin kan innawr thui dawn ila lang tlat mai. Naktuk lamah chuan zen a khu tawh ngei dawnin ka hria a ni a ti chhuak a. Upa te ho pawh chuan an ngaihdan an lo sawi thuai a. Upa thenkhat chuan Lampui khua chu han riah nan chuan a la hma deuh chuan an hria a, chawchhun fak hun chauh a la ni bawk si. Pasal tha ho chu an han rawn leh ta rih a, heti lai tak hian ral zika ta thian dun chu an rawn let a, pasal tha ho leh Lalte kiang an thlen chuan an thil hmuh chin chu rang takin an sawi chhuak tan dawn ta. Ral zika chuan Lal leh upate melh kualin aw a han thian a. Kan hmelma te hi Lungbing khuaah an tlan khawm a, Lungbing khawram chhungah sawn kan zawh a, kan pal ngei ngei a, tana khan tha tak a awm. Chu hmunah chuan min lo lam bun turin tlangval tam tak an awm mek a ni. Tin, anmahni kan um ngei theih nan tlangval eng emaw zat chulai hmuna min hruai lut tur an rawn tir tan bawk a, anni chuan an thangkam a, min bar luh ngei an tumin ka hria. Lungbing khua erawh kan lut thei ta rih lo a ni. Mahse Lampui khua leh Lungbing khua hi an inthurual ngei tih kan chiang e. Ha a han ti chhuak a, Lal leh upa te pawh an bu nghat nghat mai. Chutah upa Vunga chuan an thangkamah chuan kan lut dawn hauh lo. Nangni in awm hlauh a, kan hup let theih ngei ang. Ruahmanna han siam ula. Chuti tia min han tih vei chu le, chimit let phiar ila ni mai lawm, a lo ti vei khuk a. Lalngura pawh chuan, Chu, min hruai kawi tur tlangval te chu an thahnem viau em? A lo hmachhawn dan tur kha pasal tha ten rel sela tha nge? Tin, khaw chhunga kan riah hi chuan khan a tam em a, hmelma tan beih kan nuam dawn e. Tlangval eng emaw zah tir chhuak ula, zanriahna tur lo chian se, zanriah hma takah kan bar ang a, chulai hmun chu kan pan dawn nia. Ka hlau ve tihna ni lovin fimkhur kan ngai, hmelma ram vek a ni tawh a. An tana chet harsatna hmun tur kan thlan thiam ngai dawn ni, a han ti chhuak a. Lalngura thu chu a fing an ti hle a ni. Lal Saitawna pawh chuan a tui hnih ve nghal zat bawk a. Chutiang tur chuan ruahman an siam ta. Pasal tha te chuan hmelma lam lo chan dan tur leh an inrem dan tur chu an sawi ho va, an thua rual har hle mai. A tir atanga hmelma hup tuma an chet chhuah nghal zawngin hmelma te ngaih a tha dawn si lo. Chutih rualin hual chhiapa lut tur chuan tlangval te nunna atan a hlauhawm lutuk dawn bawk si a. An rel lai tak chuan Tekawnga chuan Tlangval inven thiam tak tak eng emaw zan in chulai hmun chu kan lut ang e. Kan luh veleh a hual tur kha inche nghal thung a, chuti a nih ngawt loh chuan hmelma te kan hup khim thei lovang a han ti chhuak a. Sanglian lah chuan awle kei pawhin ka zui ang a han ti chhuak ve leh nghal a. Huaisen hi hlau lo ni lovin hreh tak chunga midangte tana nun hlan huamna hi a ni hrim hrim a ni. Hrangkunga chuan a unaute chu a melh a, an ni lah a lo nui sang mai si. Pasal tha ho pawh chuan Tekawnga leh Sanglila chu an ngaihsan hmel takin an han melh hlawm a. Pasal tha Khuanglila chuan Awle, keinin kan lo tuam ang a, an khan in duh laiin kan lo che nghal ang. Zam hauh suh ang che u, a hun a hun han thleng se, silai fung kan ngah a, tlangval lah kan ngah tawk viau e, a han ti chhuak a. A aw a dam raih nain a ti mai mai lo tih a chiang hle a ni. Pasal tha te pawhin an hma lak dan tur te chu phur takin an han sawi chhuak ve hlawm a. Dik tak chuan hmelma lamah an mit an siai veng veng tawh a ni. Aw lehkha zawng kha season two kan rawn dah theih chu a ni a, tikhan season two chu a tawp ta.